Le hei vawiinah Sunday Pathian ni ah hun tha tak mai Pathianin min pe leh a mi heti zawng mai a thu leh hlai pawl ho tura min hruai leh tu kan Pathian Jeho chu fakin awm rawh se Amen hei lawi chaw hun hun eng a ni special bik hun danglam bik kan han hmang a Pathian Thlan hnam kan ni, Pathian thlan bik hnam kan ni ah tih kha kan zirlai thupui a nih vang khan sawi loh theih niin ka hre lo va, tin a pawimawh viau bawk a he thu hi. Chuvang chuanin Vawinia pawh helai thu hi zir ho ila, heng Pathian thu te hi keimahni hriat mai hi a tawk lo va, thu hi han hriat mai han man mai hi a awm ve a, mahse Kan thu hriat han hrilhfiah leh tur phei hi chuanin hriat chian leh zual hi a ngai thin a ni. Zopa khanin benga hriatna mai chuan ka hria che a, ka hre thin che a, mahse tunah chuan ka hmu ta che tia benga hetia han hriat sat leh hi awm a ni. Mahse kha kan thu kha a nun a ngai a ni. Thu tisa a chan nimina kan ngaihthlak ang khan thu kha tisa a chan a ngai a, keimahnia thil tih theihna neia a nun a ngai a ni. Chuvang chuan vawiina kan zirlai Israel thlah kan ni, Pathian hnam thlan kan ni han tih hi. Pathian hnam thlan chu Israel an ni mai a, Pathianin a hnam thlan a chu Israel a ni vai Pathian hnam thlan kan ni han tih chuan Israel hnam kan ni tihna a ni. Chu Israel hnam kan nihna chu kan pawm tak tak a nih chuan Pathianin Israel fate awm dan tur anga a lo sawi hi kan awm dan tur a ni a. Tin, chutiang anga Pathian thu kan zawm a kan awih chuan Israel te hnena a thuthlung, a thutiam kha kha kan chanvo a ni. Chumi hlawh chhuak tur chuan vawinia pawh Pathianin min duh a ni tih kha hria ila tha awm e. Chang Rifar kha Deuteronomy bungli chang 32 atanga chang 35 a ni a, kan chhiar lawk ang e. In awm hma tun hma lam te chu han chhut ula, leilung Pathianin mihring a siam a, a siam a chin van hnuai chhinah heti anga thil ropui hi a awm ngaiin hriat a ni ngai emaw chu? Mei atanga thu rawn sawiin, thu rawn sawi inhriat a, thu rawn sawi inhriat a, In la nun cheu sina Pathian aw mi in an hre ngaiin hnam dang zing ata fiahna te, chhinchhiahna te, thil mak te, indo te, kut chak tak te, ban phar te, thil rapthlak te a Pathianin Pathian in Pathianin I mithmuah Aigupta rama a tih zawng zawng anga hnam hruai chhuak ngam Pathian an awm ngai emaw chu? Lalpa chu Pathian a ni tih inhriat theih nan heta Lalpa a tih lai taka pawh hi hawrawppuia inziak a nia, hei hi Jehova. Jehova chu Pathian a ni tih inhriat theih nan inhnena tih lan a ni a, amah lo chu a dang reng an awm lo. A thu kan chhiar te Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Pathianin hnam a thlan dan te a thlan chhan te hi mak khawp mai a. Kha tuna kan han ngaihthlak kha Pathian hnam thlan bik in ni avangin in sal tanna ata ka hruai chhuah dan che u thil mak tam tak hmang a, a ka hruai chhuah dan che u leh mei alh atanga ka biak dan che u anga Mihring te hnena thil thlen ve thin Pathian dang an awm em? a tih na ania. Ih a ropui khawp mai a. Pathian Pathian in hmu a, mi al atangin Pathian aw te in hria a, mahse chuti chung chuan in la nung a, a ti, in thi lo va, a ti a ni. Hei Aigupta ram atanga Mosia Pathianin a tirh dawnah Mosia hnena mei ala a inlarna intiteng a biakna kha thil pui deuh mai, thil mak deuh mai a nia. Bible-a inziah dan chuan thingbuk ah khan mei alh a hmu a, a thingbuk a hnah kha kang miah si lo va, mahse mei kha alh hluah hluah mai a ni. Chutah chuanin Moses eng nge maw ni saw saw va mak em em a tih a va kal a, a va kal hnaih khan Pathianin a lo be ta a, Aigupta ramah Israel fate hruai chhuak turin ka tir dawn che a ni tih kha a lo hrilh a ni. Chu chu Pathian hmel chu mei alh angin a hmu a, mei alh atangin Pathianin Mosia kha a ko a ni. E, hei Bible ah hian keini chuan mei alh a thingbuk alh atanga Pathian aw kan hre tawh kher lovang. Mahse Mosia ina a lo hmuh mei alh thingbuk a mei alh kan tih ah khan awmzia a nei thui khawp mai a. Bible bawk ah hian thil hi a inhrilhfiah thin a. I Obadiah ah te kan en chuan mei alh hi chu Josefa chhungte an ni rawn ti ta daih mai ni. Josefa chhungte hi mei alh ang an ni ang a. A ti Esava chhungte erawh hi chu Sentel te erawh hi chu buh pawl ang an ni ang a ti leh a. Chu chu meiin a kang ang a ti a. Tin thing kan tih hi hnam sawina a ni. Thing kan tih hi hnam sawina a ni. Tichuan tun hun atan chuan thing buka mei alh a tih hi Pathianin Israel fate a thlan hnam a hnam thlan zingah Josefa thlah te. Josefa thlah hnam vawiin chuan Josefa ro chu Ephraim an a khawm tih kan hria a. Tunah chuan kan hnam Pathianin min ti harh a. Israel hnam bo kan nih min hriat chhuah tir a kan harh chho mek a. Chumi awmzia chu Josefa thlah Ephraim hnamah, Ephraim hnamah Josefa thlah kan nihna kan chhar chhuak leh a ni. Mei alh-ah, a thingbukah mei alh kan hmu a ni. Chuta tang chuan chu aw chuan keini hi min ko a ni tih kha kan hriatthiam a tha. Hmana Mosea hmuh kha rin reng chi a ni lo. Vawiin kan hnam hi Josefa thlah Pathian hnam thlan kan ni tih i hriat a i hmuh chian ni ah khan chu Josefa hnam Pathian hnam thlan thingbuk ah chuan mei alh Josefa thlah kan nihna kha kan hmu chhuak a ni tih nang deuh a nih chu. Chutiang ang zawng chuan man rawh u. Chu chu Pathian kan hmuhna chiah a ni ta a ni. Hnam than kan nihna kan inhriat chhuahna. Chutah chuan min tihlum lovin kan nunna a zuah ta zawk a. Chuvang chuan thil mak hrang hrangin hei vawiin te pawh kan ngaithla a, helai hmun zawl kohhran ngei te pawh harsatna tam tak pal tlang a, hetiang anga lawi chaw te buatsaih thei in ni. Khatiang ang kha Pathianin a mite a hruai dan a ni a. Chutah chuan Pathian thil tih theihna te, Pathian kut chak takin min hruai dan te kan hmu chhuak zel thin a ni. Tichuan Pathian hnam than kan ni han tih chu a tlangpui chuan kan hre vek ang. Mahse a la a la hre lo te hnenah engtinge kan hrilhfiah ang? Chu chu kan mission a ni tlat a ni, kan tih tur a ni, kan mawhphurhna a ni. I ei zirlai a ni bawk a, han eh a bu tlem a bul deuh hlek a han sawi ka duh a, kan sawi fo thin tak nanga Mahse han sawi nawn leh ka duh a. Israel, Israel kan tih tawk bul tak a hi eh hei keini chuanin mihring pahnihna Isaka atang hian kan tan thin a ni. Zentel kohhran leh Zentel thuthlung kan tih reng reng bul tanna chu Adama a ni. Adama atangin an tan a, keini erawh hi chuan Isaka atangin mihring hnam thlan hi kan chhui a ni. Isaka thlah kan ni tih kan hla ah nen lam kan phuahna chhan a hi. Adama thlah kan ni lo tih kan chian theihna tur atan Bible in a sawi a hi. Hei hi a hun te ah lo chuan Pathian thu hi man fuh har khawp mai. Sangkhat zariat 94 ah Mizoramah chuan a nia. E, chanchin tha kan dawn hi, Bible kan han neih hi a la rei lo khawp mai a. Tichuan Bible bul tir hi hei a ziak ang hianin mihring hmasa ber kan han hmuh chu Adama a ni reng a. Mahse mihring pahnihna Isaka kan tih a hi Israel thlah nia kan inhriat lohna, Jentail thlah nia kan inhriat tlat avang khan kan lo chhui chiang ngai lo reng reng a ni, Kristianna hnuaiah khan. Bible-ah an ziak lo a ni lo, a inziak reng, mahse kan chhui chian loh lam kawng a ni kha ka. Adama thlah ni hi kan bel em em ringawt a, nizana ka sawi, nimina ka sawi ang khan. Leia siam kan ni, vaivuta siam kan ni, lei tlang kan ni tih hi kan rawhchang em em ringawt tawh mai ni sakhuana hian. Chu chu lei rawhchan tlang khat kan nihna mai chu a ni. Mahse a hun takah hnam Pathianin min kaihthawh leh a duh a, Israel hnam bo kan nihna atangin min min kaihharh leh duh vangin Isaka ah hian i thla te an la chhui dawn a ni a ti ang chiah khan Isaka atang hian kan rawn chhui ve ta a. Tichuan Isaka chu vaivut a siam a ni ve lo tih kan hria a, Thlarau Thianghlim Pathianin sari a rai tir avanga thutiam fa lo piang chumi atang chuan Israel hi lo chhuak a ni. Israel hi lo chhuak a, Isaka atangin Jakopa Jakopa atangin Israel a lo chhuak ta a. Tichuan Israel hi hnam sawm leh hnam hnih ni mah sela, nizanah kan ngaihthlak tawh kha, hnam hniah a then ta tlat a, 10+2, hnam hniah a then a, chu chu hnam 12 a ni. Tichuan A ten lam hi Josefa Ephraim thlah Israel hnam bo te an tih kha a ni ta. Hemi a tu-a hi kum 2000 term thuthlung lo entirna tur a nia, Juda leh Benjamin a ni a. Benjamin hnam atang hian Tirhkoh Paula pawh a lo piang a ni. Hei Jerusalem-ah an awm reng, an bo ve lo. Tichuan BC 700 21 22 chhovah Zo he Israel hnam sawm leh hnam hnih te hi an inthen a, Israel hnam sawm hi Israel ram atangin an bo ta a ni. Assuria sorkarin salah a rawn a chhan a awm a chu chu. Lal pahnih an nei a, Jeroboama leh Rehoboama ten. Kha mite pahnih khan Israel hi an insiam a ni. Jeroboama hian hnam sawm a chang a, Rehoboama hian hnam hnih a chang a. Tichuan he hnam hnih lama roreltu an lal hi Rehoboama a ni a, Rehoboama a ni a, he lampang erawh hi chu Jeroboama a ni. Lal pahnih an neih tlat avangin. Tichuan, Rehoboama hian Juda leh Benjamin hnam a chang a, Jerusalem an chang tlat mai ni. Anni hian Israel khawpui, Temple awmna kha chang tlat mai ni. Tichuan, Rehoboa, Jeroboama erawh hi chuanin Samari ram a chang ve thung a. Tichuan, Israel danah khan Jerusalem-ah chauh Temple-ah khan kum khatah vawi khat tal va inthawi a ngai tlat a. Chu chu Ephraim, Josefa leh a pawlpui Israel hnam sawm hi Jerusalem-ah inthawi tura an va kal fo chuan an lalah hian min duh lo mai ang tih a hlau a ni, Jeroboam-a hian. An lal atan min duh lo mai ang. Jeroboama hi an bel mai ang tih a hlau a, an pem mai ang tih a hlau a. Chuvang chuanin Jerusalema an inthawi fo lohna turin Sebawng no lem a siamsak ta a. Sebawng no lem a siamsak ta a. Chu Sebawng no lem chu hei in Pathian Aigupta atanga hruai chhuaktu che u kha a ni e tiin chibai a buk tir ta a ni. Danah te, Beersheba te, heng Pathian Pathian lem hi Sebawng no lem hi a dah sak ta a, Samaria te a dah a ni, Samaria te Danah ah te maw a dah a ni. Chu chu chibai a buk tir ta, chu tak chu Pathianin amah chibai buk lova milem Pathian an biak tak avang khan Khawvel ram tinah ka ti dar ang che u tia Deuteronomy-a a lo sawi lawk ang hian Pathianin a hrem ta a. Tichuan Assuria sorkar a va run tir a, hemi Israel hnam sawmte hi a va run tir a, Samari an ti chhe vek a, Samari khawpui an han hual a, Samari khawpui an han hual a, an lo tang ve hle ni kulh chhungah, mahse an hual bet tlat a, ei tur an nei ta lo va, tui in tur an nei lo va, an fate sa hial an ei an ti a nih kha, an rilṭam an hual bet hneh lutuk a. Chutiang khawpa thu ro ek hial an ei nih kha. Bible ah khan en chiang ro. Thu ro ek ek hial kha chaw an ring a nih kha. An tram lutuk a ni. Chu chu khatiang anga Samari khua tram em em mai a kha. Thil lo awm tur hlim thla hi an ni chho zel mai a. Vawinia pawh Zentel nikinah Pathian thlarau ina. A chhuahsan tak takah chuan thu ro ek bak hi ei tur an nei leh miah dawn lo a ni. A thu ro tak tak khan a thlawh bo san vek dawn. Thlarau Thianghlimin a tinsan hnuah pawh an hre chuang lo vang. Thu ro ek an an ring leh mai ang. Kha kha hmana Samari ram tram dan kha thil lo thleng tute hlim thla vek a ni. Tichuan an tlawm ta a, tichuanin an kul an ti chhe vek a, salah an hruai ta a. Tichuan salah Israel hnam sawm kha an hruai darh ta a. Tichuanin Medo leh Persia a lo lian leh a, Assuria sorkar a va hneh leh a. Israel kha salah a hruai kual leh a, tichuan Media leh Persia chu Greek sorkarin a rawn hneh leh a, Israel hnam bo kha salah a la chhawng leh a, te tang chuan khawvel ram tin hian darh ta a ni. Tichuan darh ta char char a mahse Pathianin thu tiam a nei. A tawp a tawpah chuan Lalpa lam in lo hawi leh theihna turin in thinlung leh in thahtute thinlung hi Lalpan a tansak leh ang che u, a ti. Tichuan khawngaihna hun chhung zawng kum 2000 chhung hi kan bo ta a, Israel hnam roluahtu tur chu a bo avangin, Pathianin chu mi hun chhung zawng atan chuan khawngaihna hun hi mi zawng zawng tan a hawng ta a, khawngaihna hun kum 2000 kan tih hi Israel hnam an tluk a an bo vang a ni. Chuvang chuan Ephraim-a'n Baal a bia a Baal-a a tluk a chin chu a thi ta a ni tih Israel hnam an thi zo ta, an bo ta. Chu mi Israel hnam thaw lehna tur thuthlung thar taka chu Isua Krista thisen thuthlung thar hi ni ta a ni. Baal-a tlu a thi tawh Ephraim-a kha Hnam dangte zinga intelh tawh ni chuan a hre lo, hmul tuakin a bawm tawh ni chuan a hre lo, a ti. Hnam dangte zingah kan intelh tlat a, chuvang chuanin Zentel nia inhriat tlat mai keimahni a nghet em em mai a ni. Nimahsela Israel chu Deuteronomy bung 14 chang hniah khan, Lalpa in Pathian tan hnam thianghlim in ni si a. Leilunga hnam zawng zawng zinga a pual bik ni tura Lalpan a tlan che u in ni, a ti. Chu chu Deuteronomy bung sarih chang rukah pawh khan kan hmu a ni. Lalpan ama pual bik ni tura a thlan kan ni. Chuvang chuan Israel kan ni, Pathian hnam thlan kan ni tih ngawt hi a thu ringawt hi a ni lo. A thlan dan hi a ril lutuk tlat mai a ni. A chhan chu Pathianin khawvela A a thil a inpuan chhuah tak takna tur atan khan Adama thlah te khan an tlin tlat lo va, an tluk san a. Chuvang chuan vaivut atanga mihring siam kha khatah khan Pathian a hlawhchham tlat mai a ni. Mihringin an zo tlat lo va ni. Chuvang chuan mihring pahnihna a rawn siam dana hi a dang ta daih mai a ni. Kut a siam, lei a vaivut atanga mihring a siam kha Pathian a cheng thei lo a ni. Chuvang chuan kut a siam ni lo, thutiam fa, thutiam avanga lo pianga kha mihring pahnihna kha buatsaih a ngai ta a. Chuvang chuan Abrahama a ko hrang a, milem biakna hmun atangin a ko hrang a, ur khua atangin a ko chhuak a, a hnenah thu a thlung a, Thutiam fa ama chi atanga chhuak ni lo. A la pek tur thu hi hrilh ta a ni. Ama chi atanga chhuak kha chu Ismaela a ni a, Pathian hnenah a hlan dawn khan a pawm tlat lo. Hei chu ni lo ve ti Pathianin. Sarin fapa hrinchak zawk ang che ti a ni. Tichuan chhungpui nu lakah Thutiam fa a rawn pe ta a, chu chu Isaka, Pathianin min ti nui ta tih na nia Isaka chu. Chu chu chumi Isaka atang chuan heta tang hian i thla te an chhui dawn a ni tih kha Pathianin a lo hrilh ta kauh mai a ni Abrahama kha. Chuvang chuan unaute u, Isaka ang khan thutiam fate kan ni e, tirhkoh Paula'n a rawn tih Galatia te pawh khan kan hmu ang, thutiam fate. Mahse chu chu kan chanvo ah kan dah ngai lo, Kristianna hnuaiah. Kan chanvo zawk nia kan hriat chu Adama thlah vaivut a siam sual sa apiang chutiang angah chuan kan in ngai tlat a, Zoram pawh kum za chuang chutah chuan kan tang a ni. Mahse chu Zentel rama kan tanna ta chu Pathianin min hruai chhuah a duh ta a. Israel fate pawh Aigupta bawi ata a hruai chhuak ang khan. Chuvang chuan Pathianin Israel fate a hruai chhuah dan zawng zawng mei alh atanga a inpuan a, hnimbuk hnimbuk-a mei alh atanga a inpuan ang khan vawinia pawh Israel hnam kan nih kan inhre chhuak a, Israel hnamah pawh Josefa thlah te kan ni tih kan inhre chhuak a. Thingbuk ah chuan mei alh kan hmu ve ta a ni. Josefa chhungte hi mei alh ang an ni ang a, Esauva chhungte erawh chu buh pawl ang an ni ang a ti zel a ni Pathianin. Tichuan thing hi hnam tih sawina a ni a, Thing tha chu a rah a tha a, thing chhia erawh chu a rah tha thei lo a ni tih. Chuvang chuan hnam than mihring ah khawvel hnam zawng zawng zinga khawvel thing awm zawng zawng zinga a thlan bik leilunga hnam zawng zawng zinga a pual bik ni tura a thlan thing tha kan ni. Tin, a rawn buatsaih dan hrim hrim kha vaivut a siam a ni ve lo va, thutiam avanga lo piang thlarau thianghlim laka lo piang a ni. Chumi thla lo kal zela chu kan ni a. Chuvang chuan chu mi thla rawn zawng chhuak leh tur pawh chuan, rawn tlan chhuak tur chuan Pathianin Isua Krista a rawn tirh dana pawh kha, kha mi kawng chiah chiah kha a rawn zawh tir zel a ni. Mihring chi atanga piang ni lo, Thlarau Thianghlimin Mari a rai tir a, chuta tanga rawn piang Isua Krista kha a ni. Isua lo pian dan leh Isaka pian dan ni a inang reng. Chung nung zawk a awm chuang reng reng lo. Thlarau Thianghlimin Mari rai tir a an ti a. Sari phei chu Lalpa Pathian a lo chhuk a, Sari chungah a tihsak a, Sari chu lo rai ta tih zawk a ni. Tichuan a rawn zawng chhuak tu tur, a rawn tlan tu tur pawh chu Pathian fa a ni. A tlan chhuah tura te pawh Pathian fa tang tho a ni. Israel Hnam bo te zawng tura tirh ka ni tih. Israel hnam beram bo hnenah lo chuan tirh ka ni lo a tihna chhan a kha a ni. Israel hnam kha an bo, Israel ramah an awm lo chang a ni lo, an nihna an hre tawh lo. Baal ah khan an tlu vek mai a ni, an thi tlat mai a ni. Vaivut, vaivut a siam an ni lo tih an hre tawh lo, Israel an nih an hre tawh lo. Kum 2000 leh 700 vel kan bo tawh nih chu. Chuvang chuan hnam dangte zingah kan vak vai ta a. Tichuan Ephraim a thlah bik erawh hi chu China an lut chho va. China atangin kan rawn tla thla leh a. Burma ram rawn kal tlangin tuna Mizoramah hian Pathianin a hruai lut a ni. Chutah chuan kan lo bo rei tawh a, salah kan awm rei tawh a. Mi salah rei tak kan tang a, kan thlahtute ziahna Savun lehkha kan tih kan hloh vek tawh a, chuvang chuan kan pian hmang zawng zawng leh engkim mai kan hmel hmang hi a danglam ta vek mai a ni. Hei mihring hi kan awmna hmun a zir hian kan hmel hmang hi a danglam mai a ni. Khawlum hmuna awm te an hang a, khaw vawt deuh hmuna awm te an var vur a, a lum leh a vawt inkar deuh a awm ho hi kan eng deuh a. Chu Mizoram te hi a hmun an tha em em khawp a. Tunah ringawt pawh hianin Delhi te chu lum tak a ni tawh a ni. 35 an kai daih tawh a ni. Centigrade. Keini erawh chu hei kawr chung te pawh kan la han nalh nalh thei a, air condition a awm miah lo a, fan a awm lo a. Tunah pawh kan ram hi a climate a tha, a hmun a nuam. Chuan hetiang ang hmun a awm hi mi eng kan tih ang chi hi kan ni. Chuvang chuan kan hmel lan dan te, kan pian hmang atang te chhui chi kan ni tawh lo, Israel hnam beram bo hi. Chutianga chhui chi chu kan ni lo. Amaherawh chu Bible atang hian inhriatchhuah leh theih dan Pathianin a lo dah vek mai a ni. A tawp a tawpah Lalpa lam in lo hawi leh theihna turin in thlahtute thinlung ka rawn tan sak dawn che u ni ti. Kan ram zawl nei dar phawk a, Vantirhkovin a lung an tan sak a ni, a lung hmawr an tan sak a ni. Tah chuan a hnena an sawi chu tuifinriat atangin mi ngo an lo kal anga an thu lo awi rawh u tih kha an lo hrilh a ni. Ka lung min tan sak atang hian ka haihawt a ti a ni. Chu kan hnam zawl nei awm dan tu kan ram awm dan tur sawi lawk tu kha a lung a rawn tan a lung a rawn tan tan sak tlat mai a ni a tak takin. Chuti ang che chu vawinia pawh kan thinlung serh tan thar kan ngai ta a. Kan lo inhriatna hmasa hi kan paih a ngai a. Tichuan chu chu chanchin tha lo luh chuan he Bible hi min rawn pe ta a, rei tak kan khal. Mahse he Bible atang hianin Jentail nikin hma lo chu Israel chu Jentail te rabin kan awm tlat mai a ni. Chuvang chuan tun hnuah hnam Pathianin min tihar leh duh tak avangin. Min han tung ding, min han kai tho ta a. Tichuan hi ka sawi vek seng lo anga hun hi tam lo va. I Ephraim hnam awm dan Bible a a sawi chu, Isai ten an lo sawi chu, hnam chapo, hnam uang thuang a nia. Chu mai chu zu heh hnam a ti a ni. Chu chu kan hnam awm dan a ni em tih kha en ta ila. Hnam chapo tak, hnam uang thuang tak, zu heh tak hnam kan ni em? Kan pi leh pu tun thleng hian pasaltha thawnthu te kan lal chanchin te i chhiar rawh u. An thupui ber chu zu ni mai. An rorelna hmunah pawh kut ni engkim ka zu lo tunlaia thingpui kan chelek ang tluk hian zu an chelek a ni. Zu heh hnam kan ni hrim hrim a ni. Tin, maicham tihpun hmang a ti leh a, Ephraim-a chuan maicham a tipung a ti a, a dik chiah. Kan ram tlemte za chuang kohhran kan awm der tawh tunah hian. Tin, hnam dang zingah a intelh a tiang chian kan intelh chat a ni. Pathian thuah pawh ni lovin sangkhat zakua 47 ah maw India Independent dawn khan Mizoram awm dan tur chungchangah enge in duh thlang rawh u min ti a. British colony a awm nge Burma awm nge enge in duh an ti a, India be kan thlang tlat mai a ni. Hnam dang zingah kan intelh chat mai a ni. Bible in a lo sawi lawk a nih hi. Tumah dem hleithei pawh a ni lo. Tin, khawchhak lamah Ephraim-a chuan thli rinrawlah a nei a, khawchhak thli chu zui thin a ti, Hosea khan. Thli tih hi indona tihna a ni. Indonaah Ephraim-a hi khawchhak lam an panpui a ni tihna mai a ni. Enga tinge Alexander the Great-a te pawh khan an thuam phurah sal kha an rawn keng nasa lutuk tlat India ramah. Khawchhak thli a zui indona khawchhak lam an panpui tihna mai ni. Khawchhak lama chho tih chu chiang takin kan hmu. Bul tuakin a bawm tawh a ni chuan a hre lo. Chu kan hre tawh lo. Enge kan nih kan hre tawh lo reng reng mai ni. Thla tu bul an hre thei tawh lo vang a. Lungbul hnenah ka pa i ni an ti ang a ti a. Keini Mizo lo hi tunge lungpui hnenah min hringtu tih hi awm. Keini chu chhinlung chhuak, lungpui kawrawng atanga chhuak kan ni kan ti ngat a ni. Chhinlung chhuak kan ni kan ni inti. Mahse chu chu zawl neiin a lo sawi lawk a, in thlah tu in hre thei tawh lovang. Lungbul hnenah ka pa i ni in la ti dawn a ni ti. Min hringtui ni in la ti dawn a ni. Thingbul hnenah ka pa i ni in ti anga lungbul hnenah chuan mi hringtui ni in la ti dawn a ni ti. Chuvang chuanin lungpui kawrawng atanga chhuak kan ni, thinlung chhuak kan ni kan ti. Bible in a lo sawi lawk vek a ni. Thla tubul in hre thei tawh lovang, kan thla tubul kan hre thei tawh lova, kan thla tubul chhinchhiahna kan savun lehkha kan ti bo. Mahse savun lehkha nei thin chu Israel hnam chiah an ni. Tirhkoh Paula thleng khan ka savun lehkha mawlh kha a tih a la tih hram hram kha. Pathian thu ziahna a kha a ni. Savun lehkha nei hnam kan ni. Israel hnam kan nihna khatah khan a la rawn ti chiang reng. Tichuan kan bo tak avang leh Baal a kan tluk tak avang khan Pathian kan hre tawh lo va. Kan Pathian kan hre tawh lo va, kan bo va, Pathian lakah kan thi a, Pathian lakah kan bo. Nimahsela chu mi bova chu zawlnei hnenah Pathianin a rawn puang ta a. Hosea te chuan, Ni hnih chinah min ti nung ang a, ni thum ni ah a hma kan awm ang a ti a dik chiah mai ni makzia chu. Kum 2000 chinah hei min rawn zawng chhuak a, Israel hnam bo kan nih min rawn hrilh a, tichuan sakhua min pe a. Min ti nung a, ni thum ni chuan a hma kan awm ang a ti. Vawinia kum 3000 a lo ni ta a, kan Pathian kan hre chhuak leh tlat ta mai a ni. Kan Pathian kha za, YHWH, Jehovah a ni tih hi kan man chhuak ta tlat mai a. Jentail ram Kristian kan nih chhung zawng khan kan Pathian kan hre lo reng reng. Pathian tih hi kan duh tawk tawk mai a ni. Isua hi kan ti leh mai a ni Pathian. Khata Israel te Aigupta atanga hruai chhuaktu, Abrahama Pathian, Isaka Pathian, Jakoba Pathian, YHWH, Israel te Pathian Jehova ka. Vawinia he sakhaw thar atang hian he kohhran hian Pathianah kan vuan leh chat mai a, ni thum nia a hma kan awm ang a tih kha. Pathianin a hmangaih tlat, ka hmangaih hrim hrim dawn a tih avanga vawiin leh hian Pathianin min zawng chhuak leh mai kan ni. Kan fel avang a ni lo. In fel avangin ka thlang che u ni lo a ti. Chuvang chuanin Pathianin a ama pual bik ni tura min lo ruat, a lo hrem a pawh amahna zel. Chuvang chu tihnat ka tawn ka ti ka tin leh tawh lovang ral ram atangin an lo kir anga ti Pathianin. Ka hmangaih hrim hrim dawn a ni ti tawp mai a ni. Chuvang chuan kan fel avang a ni lo, min hmangaih hrim hrim vangin ti hian min hruai tawp mai a ni. Chuvang chuan min hung chhuak dawn. Pathian hnam thlan kan nihna hi sakhua neia ama pual bik, ama inpuanna tur hnam, khawvel puithiam ni leh tur atana a tlan te kan ni. Chuvang chuan ram min pek a tiam a, chu a ram min pek tura chu vanram tiin a sawi mai ni Bible hian. Kingdom of Heaven tiin a sawi mai ni. Israel te ram thar a ni. Tih boral ka tin leh tawh lovang a tih hnam te kan ni. Kan van nei lutuk tlat mai a ni. Tichuan eng eng emaw atang khan Israel hnam kan nih theih kan ni tih kan inhriat hriat chhuah leh theihna tur hi Bible atangin Pathianin a lo zep ru reng a. Israel te hnenah kum khatah ka tan kut vawi thum in nei tur a ni a ti. Niminah khan ka sawi zawk. Mizo hnam te pawh kum khata vawi thum kut hmang thin kan ni. Nimin piah lawkah chapchar kut kan hmang a, mim kut kan hmang leh anga, enga ni leh? Enga? Pawl kut, aw pawl kut a ni. Anni pawh kalhlen kut a nia. Thlai thar kut a nia, pawl kut. Chumi pathum chu Israel ten an nei thin. Keini pawh chu tiang chiah chuan kut kan nei leh chat mai a ni. Tin, in intuamna puan tlang a tlangah a fem in neih tir tur a ni, a ti. A fem pali in neih tir tur a ni. Thil nung pali entirna a ni. Hei hmanlai kan pi leh pu te khan nau puak puan reng reng hi a fem pali in neih tir zar zar thin a. Hnam dang ho hi en rawh u, an puan hmawrah fem an dah ve ngai lovang. Fem nei ngat thina puan incheina puan siam thin kan ni. Kha kha Israel thlah kan nihna hi a lo la bo lo. Har mei khuk thin hnam kan ni a, Israel te pawh har mei khuk thin hnam an ni. In lo pianna thu ah chuan a ti hei. I pian niin i leihrui a ni, i leihrui ah a ni lova, tifai tur che in tuia bual i ni hek lo, chi hnawih i tawk lova tuam lum i ni hek lo a ti. Israel hnam te hian fa an neih reng rengin chi an an lo hnawih thin a ni, an laiah chi an lo hnawih thin a ni. Kan pi leh pu te pawh khan chin lo hnawih ziah nau piang reng reng khan lai a. Israel hnam tih dan kha kan lo la la reng a. Tin nau piang nau bawrh an thawiin ni sarih ni ah nau bawrh an thawi thin. Chutah chuanin grape hrui kual chhungah vawi thum an hlang tlang thin. Kan pi leh pu te pawh khan chu chiah chuan lo la hmang char char a. Vawm hrui, grape hrui ang chiah a nia vawm hrui hi. A rah pawhin ang tho an tia. Grape hi Mizo hian vawm vawm hrui kan lo ti mai tihna nge ni pawh ka hre lo va. Vawm hrui kual chhungah vawi thum an hlang tlang thin kan pi leh pu ten. Khang atang khan Israel hnam bo kan nih kha kan inhriat chhuah leh theihna turin kan tradition kan thil tihah khanin kan hnam ziah khanin a lo la boral vek bik lo deuh a ni. Hriat chhuah theihna tur tam tak a awm a ni. Chuvang chuanin eh khang Bible chang chang atang te leh a tam tam tak a awm. Eh vawiin a sawisan chian lo eh chhui chhui ila inhrethiam ve mai ang. Khat atang khanin ih tin chu mai bakah kan thinlungah hian hun a lo inkeu a. Hun a lo inthak chho va, Israel nia inhriatna hi keimahni chhungrila inhriatna Pathianin min rawn pek a awm a ni. Mi tam tak chu chu inring tlat an awm a ni. Mahni ah deuh khan Salvation Officer pakhat pawn an han sawi deuh khan a kei chu ka ring tlat asin. Hmaan atang khan Israel hnam kan ni hi chu ka ring tlat a ti a ti mai a ni. Inrin kha mi kha kan thinlung hian a lo awm tlat mai a ni. Tam tak erawh chutia min an sawi atanga kan lo hriat a kan inharh chhuak kan awm a, Pathianin a hrilh an awm bawk. Pathian ina a hrilh Israel hnam bo in ni tih a hrilh dawt dawt pawh kan tam a ni kan ramah hian. Chuvang chuanin kawng hrang hrangin Israel hnam bo kan nihna kan chiang tual tual a, tunah chuan chu Pathian in a pual bik ni tura min thlan ang ngei chuan Jentail ni lo kina sakhua kohhran neiin Lalpan min ti nung ta a. Biakin kan nei a, tunah phei chuan lawi chaw kan buatsaih thei ta hial a ni. Pathian nen Krista nen pumkhat kan nihna, Krista mo thianghlim a zawn chhuah a te kan ni. Kei eh engte tih kha kei chu Israel hnam beram bo hnenah lo chuan tir ka ni lo a ti ang che khan an tir ang chiah khan Isua Krista in a tlan chhuah te vawiini chuan zawn chhuah kan ni ta a. Chuvang chuan ka sawi duh a chu. Keini chu Israel hnam bo kan nih inhre chiang sa kan ni. A la hre lo te hnenah hril darhtu tur pawh kan ni tho. Chutih rual chuan Pathian hnam thlan Israel fatir nihna changtu, fatir hi roluahtu tur a ni. Israel-ah khan fatir kan ni a, fatir Jeremia ziakah khan Ephraim-a chu ka fatir a ni. Fatir nihna chu Josefa-ah chhui tawh tur a ni tih te kha min hrilh a ni Bible-ah khan, Chronicles-ah khan. Chuvang chuan chumi fatir kan nih avang tak chuan roluahtu tur kan ni a. Pathianin a thlan, a hnam thlan, a siam chhan ang taka a siam puitlin tura te vawiin min kai tho ta a. Khawvel tan puithiam ni turin Lalpan min thlang a, chi thlan Lalpuithiam hnam thianghlim kan nih angin khawvel puithiamah kan la ding chhuak dawn a. Chutih hunah chuan Khawvel sorkar tam tak hian an sawma pakhat an la rawn chhung lut ang kan ramah hian. Hnam tin sum hian kan hnen lam a rawn pan ang. A chumi lo pawh tihdamna duh ten, damna duh ten, a kawng chanchin te hre duh ten min la rawn pan ang. Chungah chuan thil tam tak Hnam tin sum hian i hnen lam a rawn pan dawn a ni a tih kha a lo thleng dik dawn tlat mai a ni. Chuvang chuan vawinia thu awi tak leh tih nuam taka chin kan hnasak ang khan Pathian tan kan inserh hran a ngai, thu kan awi a ngai, kan teimak a ngai, kan tuarchhel a ngai tih ka sawi duh. Puithiam atan khawvel dam lehna tur atan Hnam ropui takah Pathianin min siam dawn a ni. Chu chu min thlan chhan, a hnam thlan kan nihna chhan a ka. Hnam thlan kan ni tih ngawt lam a ni lo. A hnam thlana te awm dan tur bik hi a siam a, an kalkawng bik hi a siam tlat a, thuthlung a siam sak bawk a, chu a thuthlung anga hruai tura chu kan ni. Chuvangin thuthlung fate a tih hi kan ni a, Pathian thuthlung fate kan ni. Chumi a thuthlung ang zela kal tur kan nih vang chuan vawinia pawh, tun hunah pawh lawi chaw ki lo tul a ni, buatsaih tul ni kan han ti a. Tam tak chuan lawi chaw buatsaih a tulna chhan kha sawi tur inhre lem lo maithei. Mahse lawi chaw buatsaih a tul a ni tih avang khan thu awi takin lawi chaw kan buatsaih kha a tawk der. A kher khiap te te va chhui chhuah teh chiam a ngai lo. Ti rawh u ti tih tawp mai hi kan tan malsawmna a ni tawp ringawt mai a ni. A te ber atanga lian ber thleng khang zawng zawng kha kan sawi thiam lo vang. Kan hre vek thiam lo vang. Ti rawh u a tih kha lo vat rawh u nu leh pa ten lo zuk vat rawh u an tih chuan kan kal thla mai a. Lo vat chu enge tia zawh ngai lo thing leh mau a awm awm sa thluk kha a ni tawp mai a ni. Ti rawh u tih tih tawp ang zel a kha Pathian thu awia kha. Kan mawhphurhna a ni tih kan hriat a tha. Chuvang chuan ti hian min hruai min hruai min hruai puitling hret hret a tunah chuan puitlin lam kan pan chho dawn. Kan kal kawng kan thlaler kan pal tlang dawn. Hla hi an advance khawp a, thlaler kan pal lai rel thang phur tawh hnu hei tun chapchar kut khanin pheng lawng khan an tum a, chapchar kut lam muala an lam dual dualna hla kha a nih kha aw. Thlaler kan pal lai rel thang phur tawh hnu, tunah zawng a ngur nun kan eng ta tih kha kan sakna rei tawh. Mahse kan pal tlang dawn chauh. Kum 30 pakua, kum 40 na kan lut dawn chauh lai advance a ni. Zion-ah Lalpan ro a rel ta kan tia, Zion chu 23 a rawn hawng chauh, Sanghnih 23 ah. Kan sakna chu rei tawh riat sarih tangin lawm i kha. Thu hla kha advance thin a ni. Kha kha Pathianin min dahna tur zelah khan. Min lo hriattir lawk ta thin a ti khan chu chuan min hruai thin a ni. Pathian thu khan min hruai thin a ni. Chuan tunah pawh kan la awm dan tur tam tak la hriat lo tam tak kan nei ang. Mahse in rah chin apiang hi in ram a ni e tiang khan kan rah chin zel hi pawimawh a. A kum telin kan thang puitling hret hret tih hre vek rual kan ni ti rauh. Hei niminah pawh lawi chaw hmun hniah kan hmang a ni, Vanbawngah pawh an hmang bawk a. Khati ang khanin Pathianin min hruai dan a hi inkhawmna kohhran zawng zawng kan biakin zawng zawngah tun hma chuan thuhriltu tur te kan nei lo va, Kan inkhawm te pawh kha inkhawm pangngai ang tak takin kan la kalpui kan la kal hlei thei lo. Tunah chuan upa te kan nei tawh a, tual upa te kan nei tawh a, kohhran hruaitu fel tak tak Pathianin min pe zel a. Kan inkhawm pawh hi a puitling lutuk tlat tawh khawi mi pawh hi. Kan biakin pawh zahpui awm loh tial tial. Pathianin min hruai dan hi mak zia chu. Chu chu Pathianin min hruai min zawng chhuak a ni. Chuan chuan kan danglam ta tlat a, a hrangin awm rawh u tih khan a hranga awm loh theih a ni lo va, kohhran nei loh theih a ni lo va, biakin hrang nei loh theih a ni lo. Chutah chuan kan tlem emaw kan tam emaw rinawm taka rawng kan bawl a ka, kan awmna kohhrana rinawm taka rawng kan bawl hi Pathian kan chawimawina, Pathian thu kan awina a ni tih hi hria ila. Chuvang chuan helai hmun zawl kohhran te pawh kan chah duh chauh chu tumah ah innghat suh u. Ka mawhphurhna a ni tih inhriat tlan khan inthang zawt zawt mai ang. Tin, chu chuan ti ve duh si lo keimah ringawt tih ang chi kha eng nge ni vui vuina kha maw vui leh vaina hi neih tum lo ula e Lalpan ka ko vah a nghat a nih hi ka theih tawk kan chhuah nge in tih khan Lalpan a chawi mawi let dawn che u ni. Malsawmna pawh a pe dawn che u. Chu chu Pathianin a mite min hruai dan a ni tlat a ni. Chuvang chuan kan Pathian kan ṭih a, kan zah a, a thu kan awih hi kan mawhphurhna leh min kohhran chhan a ni tih kha hria ila, Jentail ni kin tial tial a keini Pathianin he thuthlung tar hi a ti lian tial tial dawn a ni tih kha kan hre theuh dawn nia. Chung chu kan sawi theih ni sela, kan thu an sawi te Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Amen.